Awle, tun tumah hian USA a in leh a chhehvel kawt lam, in hma lam leh in hnung lam in sir lamah eng pangpar leh eng thing te nge an chin thin, pangpar eng ang pangpar te nge an chin thin a, engtin nge an chei vel tih kan lo thlir ang a. Thing buk te an uar em em mai a, tin thing hnah rawng inthlak thei hnah mawi te an uar em em mai a, tuna kan han hmuh tak ang hian in thenkhatah chuan pangpar rawng dah ah inang lo deuh rawng hrang hrang a pot nena han khai ang chi te an uar a, tin rose par hi an uar em em a rose par rawng chi hrang hrang a tam hmuh tur tam tak a awm a pangpar hming hi ka hre teh chiam lova ah kan hmuh than heng saron par te anthurium te hnah sin kan tih ang chi te pawh hmun thenkhat ah chuan tam tak hmuh tur a awm tho a ni. Amaherawhchu in leh a chheh velah hian pangpar pot han dah khawm chiam ang chi te hmun khata han dah tam tak han dah khawm ruih ang chi te kha an ching ve lo va, fal deuh nalh ah tiang khanin ih in hnung in hma an in rawng te nena colour combination inhmeh tur ang chi kha an dah a tin pangpar kan han sawi tak ang khan pangpar chang ni lo hnah mawi ang chi te a nih leh a nih loh leh ahh a buk ang chi te tin a kung sang deuh ang chi te leh a kung hniam deuh ang chi te khatianga ahh in hma lam emaw hnung lam emaw a khawi lai emaw han thlir a mawi riau tura mit la riau tura pangpar pawt han hun te an ching em em bawk a ni tin. Hmun thenkhatah phei chuan an inchhungah te pawh ih ah khawi maw a kil laia pangpar pot an hun hun hmuh tur te pawh a awm a ni. Tin heng te hi rose par a ni a rose par hi an uar em em mai a rose par ah te pawh a par rawng chi hrang hrang ang chi te an phun a a tlangpuiin U_S leilung hi han en mai a. Leilung tha deuh ang ni siin a leilung hi a tha em em lo. Hmun tam zawkah hian a tha em em lo va, chuvangin pangpar te hnim te an han chin dawn hian lei hi lei tha hi an lei a an chawhpawlh phawt a ngai thin a ni. A bik takin an lei hi han lai ila kan lei atanga khap khat leh tlem tawng khat pawh tling lo vel ang ah hi chuan a hnuai lam hi ah lei tlang lei ih balu eh lungnawi ang chi kha ah a awm tawh a ni chuvang chuanin a chung lam lang a lei hang chin a kha tlem te a nih bakah a lei hang chin a kha. Duhthu a sam loh avangin lei tha nena chawhpawlh leh a ngai a. Tuna kan han hmuh tak hi aah hmun thenkhatah chuan an huan lam a ni a, tiang hian dil zau tak an nei a. A chhehvel hualtu in tan chuan an kawm char kan han tih mai in hnung lampang theuh a ni a, lawngleng te te mahni in rah kalh chi te in rah kalh theih ang chi te an nei a. Tin kawm char lam view te pawh hi a nuam a. An inhmun hma hi a zau tlangpui a, US ram hi ram thawl tak a la ni a. Chuvangin in an sak hian compound zau tak an ni deuh vek a, in pakhat leh pakhat inkar pawh hi bichilh lutukin an sa ngai lo. In te reuh te emaw kudam emaw la leng leng tiat vel tur ang kar hi a la awl thin a ni. Chuvangin an insak hi a lian tlangpui a, inchhungah hian room a tam a, aaa hmun thenkhatah chuan tlema mual deuh state leh hmun ramah chuan basement kan tih hi an nei deuh fur a ni. Mahse Indianapolis hi chu phaizawl a nih avangin basement an nei em em lo va, amaherawhchu an in hi a lian em em a, an in hma leh hnung hi aaa zau tak a ni. Phaitual hnim hi tute pawh hian an ching khat vek a ni. Tin heng pangpar kan han hmuh te hi rawng inthlak thei chi a ni a, thing hnah thing buk a ni a. Tiang hian an compound ah hetia par luih lo buk luih lo amaherawhchu pangpar hnim leh ahh thingkung te kan sawi tak ang khan in han hmuh in nena han in en kawp a colour combination. leh inhmeh tur taka pangpar han chin te thingkung han phun te an thiam em em a hmun khatah pot an dah khawm ve chiam lova a mawi tih vanga ah a in milem milh lo em a mawi eh a inhmeh hmeh lo em tih ngaihtuah chang lova pangpar han hun teuh ang chi kha an nei hran par ve lem lo a ni. Kan sawi tak angin an in leh a vel hi duh tawka han chei atan pawh a rem em em mai a, amaherawhchu heng te pawh hi ah kan sawi lan tur pakhat chu USA ah hian HOA an tia chu chu Homes Owners Association an tia community vengtin community hnuaiah hian ih organization nghet tak mai a awm a chu chu home owner association kan han tih HOA a ni a HOA hian dan fel tak a nei a thingkung han phun tur leh kih tur chungchangah te huan thlai siam tur chungchangah te HOA phalna neih vek a ngai a HOA hian HOA awmna vengah chuan mahni duh duh chen mahni duh duh a In leh a chheh vel hi sawi sak theih a ni lo a, tin a tlangpui phei chuan huan thlai siam te an phal lo a, a chhan chu veng hlutna, in hlutna a ti vo ve an ti a. Chuvangin HOA awm lohna hi chu tlemin a zalen a, huan te pawh an siam a, eng emaw te an vul a, an duh duh an leilung te kha an duh tawkin an mahniin an sawi sa a, pangpar te pawh an duh tawkin an sawi sa a ni mai a. Mahse hmun thenkhat ah erawh chuan HOA awmna hmun ah erawh chuan khatiang te kha a theih ve lo a, dan hnuaiah rorelna fel tak enkawlna hnuaia awm avang khan chu chu ka ching dawn, chu chu ah ka tuh dawn tih kha a theih ve mai lo. Chutiang chu US ah hian HOA awmna veng chu a hlu bikin man pawh a to a, HOA awm lohna chu ah khatiang khan mahni duh tawk tawk khan mahni in leh a chheh vel compound leilung kha an sawi sa ah thei rih a ni. Awle hei kan hmuh tak ang khan heng veng thenkhat chu HOA awmna a nih avangin ih huan thlai han hmuh chiam tur te kan hmu mai lo vang a amaherawh chu thingkung phun an uar a heng thingkung hring dup mai kan han hmuh thin tam tak hi tun dinhmunah chuan a hring a nimahse nakinah tha lah chuan hnah rawng a rawn inthlak anga ah mawi tak takin kawng dung ah mitina tlin tawk hmuh phak ah hianin rawng chi hrang hrang hi ih a inthlakin hmuh tur a awm a ni. Kan sawi tak angin downtown kan han tih heng capital state capital deuh ah loh hi chuan in sang pui pui hmuh tur te hi a awm vak lem lo va New York te Chicago kan han tih ang chi te hi chu building sang ropui tak tak awmna a ni a nimahse U_S hmun ahh state tam tak town kan han tih ang chi village kan han tih hi chu tuna kan han hmuh thin in mahni in din in mal din hi a ni deuh fur mai a sap ho hi mahnia khawsa nuam ti em em mai reh raih a awm duh mi thenawm khawveng inlen pawh ve lem lo inkhar khip reng mai an ni a chuvangin keini ah an sawi thin a zo hnahthlak te pawh ni se ah hi sap venga inpem tawh chuan kum sawm vel vak hnuah va kal leh ila sap ho hi chu an lo awm tawh mang lo an pem chhuak deuh vek e an tia lawm. Keini zo hnahthlak hi chu chhiatni thatni leh inlen pawh te hi kan nga kawt velah motor kan ding a kan kal chhuak a kan ri deuh chel chul a sap ho ah chuan kha kha thil mak a nih avangin an chen ve na chi an ngai lo a an veng te pawh an chhuahsan zung zung zel e an ti an ti a engpawh ni se chutiang chu sap ho rilru ah chuan khatia mahnia fal deuh a awm thin an nia chhungkua cheng. Awm ve bawk mahse kum 18 an nih tawh chuan an in ah mahnia awm hran hi an duh vek zel a ni. Mahni chauh a awm pitar putar hmuh tur an tam mai. Heng te hi thlai zawrhna hmun lam a awm a ni a hei Mizo tena kan chawhmeh kan thlai duh tak tak changkha kan han tih te ah bawkbawn te sam tawk te ah tawk pui kan han tih te tin ah eng eng emaw an an thur te nge ni Ah te pawh kha a chi a chiin heng Mizo tena kan han ei ang zawng zawng hi a thleng ve vek tawh mai a ni. Rose par chi hi a tam khawp a, heng hi an in leh a chheh velah chuan chin an uar em em a, khawimaw office leh building bulah te pawh hmuh tur a tam a, thingbuk mawi tak tak mai a tam a, pangpar hming te hi ka hre lem lo va. Chuvangin a sawi dan pawh ka thiam em em chiah lo va, amaherawh chu hei hi hei hi a ka thu sawi kar lakah Saron par kan tih ang chi te khawimaw ah chuan khatiang khan buk deuh a han tih te hmuh tur a awm a ni. Awle, ah Indianapolis bik ah chuan kan sawi tak ang hian khan Zofa te, Mizo hnahthlak te US a an chen tam na ber state a ni a. Mi singthum atanga singthum sanga bawr vel an awm a, biakin pawh mahnia biakin nei an tam tawh mai a. Kohhran te deuh erawh hi chu sap biakin an la hawh a, heng te hi Mizo Christian Church an tia member zakua chuang an nei a. Chutiang te chuan Presbyterian te, Methodist te leh kohhran dang dang UPC Seventh Day Salvation thlengin chi hrang hrang an awm teuh a ni. An biakin hi a zau thei compound hi a zau thei hlawm hle mai a, kohhran lian deuh phei chuan naupang sikul day care an ang chi te an nei chhunzawm bawk a ni. A tun generation ah chuan biakin sak leh biakin neih hi an er em em mai a, an tuan fate tan nakinah an hmakhua zel tur hi US a Mizo hnahthlak te ngaihtuahna luahtu deuh ber chu a ni. Awle in thenkhat kan han hmuh kha town house te a nia hei hmun thenkhat veng tinah hian veng mipui tena ah naupang atanga upa thlenga an len theihna tur hmun ah hmun awl zau tak playground ang chi te field ang chi te a awm nual mai a hei hi ah tute pawn eh nau awm nan te pawh atanga hetah upa lam tar lam thleng pawh len luh theihna tur hmun te thalai lam infiam theihna tur hmun ang chi te hi veng tinah a awm deuh vek mai a ni. An enkawl uluk hle mai a, engkim mai hi bawlhhlawh peih te a awm lo a, chil chhah mai mai te a awm lo a, kawng sira zun te a awm ve lem lo va, bawlhhlawh zial kuhva han ang chi te an ti ve lem lo. Chuvangin a hmun hi a thianghlim a, a boruak hi pawh a thianghlim a ni. Heng field sirah te hianin ah kawr mawi tak tak han hmuh leh tur te hmun thenkhat a awm a, a veng tan chuan. Thil a hmuhnawm a tling a ni, ka lawm e.